Ore Puna chuan Lucky Petcher mga Dream League Soccer 2016 hek dan kan lo en hodoni masabera chuan Lucky Petcher hi nei phut anga ya Lucky Petcher hi la nei lo ni chuan a download na tur kan in hrit phut ang masabera kan hret tu chu Lucky Petcher hi Android ka ti Play Store tang hian adik tak ki kan du thu sa mi download tur om lo chu wai I browser ai lu tanga UC browser amo UC Opera mo du na browser ka chu du a ilu thei ni ti chuan ta URL la hian mun te nek enda uptodown uptodown.com ma ilu tang chuan website on langa search la hian Lucky Petcher tin search nga loka load loka LUCKYPATCHER Lucky Petcher tin search nga ti chuan hei masabera lo lang hi masabera lang hi hei smiley lam hi chani download a hian du da ngai download phatang chuan ke chong nei to wain ke download to don lava chuan le Dream League Soccer dam kan hoyang tuna masabera chuan Samsung Galaxy ka manga chu vain heta ke chu awesome takin tian my file sang galut mai thea I phone file manager a hani lutang chuan device a hian lutanga chuan Android ti folder chonga Android a kaluta OBB chuan ta hian Dream League Soccer OBB files omta game thel thang ni chuan OBB omje chu hrevet tura ngai la ti chuan hei hi a folder com.firsttouch.com heta lut phat lo hian OBB ai lu ruala com.firsttouchgames.dls3 ti kha a folder chop hian mora kan move ang SD card a nge tur SD card a idu na lai bera hian I move ang receive ai kan move ang move chu nga vele do hlek nga hei chan chu OBB hi SD card ai move lo ni chuan Lucky Petcher khan patch mala reo te aron chevat thawang OBB nei chi patch don rengin SD card a OBB file hi move pot thin tur ani chumi nuwa tuna chuan Lucky Petcher a kan kal thei ta Lucky Petcher okay Petcher a kan luta chuan Dream League Soccer hi select ang le en wang la point number 3 open menu of patches ti hi hi select ang chuan ilut leang ta hian chuan ta hian APK rebuild for in app NLVL emulation point number 3 bok hi point number 3 bok hi select lenga chuan rebuild the application a hian ilutang chuan radio hlek en loading ang tla hian I phone screen ke eng mai khoi tur ani lo hi tla hian I phone screen khoi lai poka I khoi ani chuan I'm patch don lo a chhedei meang hian nga char tu a thi don chong lo I phone screen kha a khoi lai ma ka melo tur heten nga top tur minute thume mo ai rei po ang loading ve thing ani chu kan nga ngai don ni khan alo zauta chuan I go to file kan luta hei chiranga hi Dream League Soccer 2016 ti hei ni lutang kan luta ta hian point number 2 uninstall and install ti hei ni lut leang chuan dik lo tat mai kan tir hai lok ngai uninstall and install a lu tur chuan I uninstall ang a hlui zo kan uninstall ti na nia chuan
kan chua kang pumpuya kan chua kang a heta my files ti a hi ni lutang chuan my files ti a kan luta chumi zawa device storage a hian kan lutang chumi zawa android a bawk khan android a chuan data a hian ta hian luh tur ni lutanga chuan masaber hi com.android.ve gservice.log tirang yan chinchela tam tak om thanga hnuai lama mong de ate pom thema se yan thlawar wang atopa capital letter in loc ke ti lo in si chun i lutanga file sai lut lenga lucky picture ai lut lenga modify tai lutanga dream.leak a hi ni lutang ta hian chuan hein tuna kan hack khala om ta ni chuan hei kan install on ni đây kha kan son le don ni SD card ta luta chuan receive an ka da kai chuan om na nga ya si move a device storage android obb kan move le don ni nga le wanga audio recorder ko mga ni ha chuan chin kan install hang kan lut to ma se hetla hian phone thin ka da chuan obb version adik lo thina ka phone hi dik don nge ka chiang lo adik lo chuan ti dang kan karon soyang adik loading a phone thin ka da chuan need additional require ron len ti thau thina ta chuan iti dan tu chu tianga lo in je pal ni chuan install thale myang hi bi ki ma se uninstall khelo tu in ei sa kha uninstall lo in install nan le top don ne la ki pechara mi kan va hack kha tuna dik myang i uninstall ve chon obb file chop na pawang lai kapte ni than ton ya Domestic league, congratulations on becoming the owner of this fantastic club. There's huge potential here, but your first task is to select Liverpool your team fans kan ipoka captain. Liverpool The club fans scouts have compiled a shortlist of and players san for ka you to sang don consider. Come on, baby, take my hand now. Remember when we used to say now? Swear it all be kind of swear we always hide. Muen ta ilu tang coin sa yan idu per khu select am per kan select na hi chuan lucky picture apa thum noi click la travel hi apa hian click mala click lo pon ni la yes chim chim chuan ai hack don thoma se auto repeat ta da chuan tia ti kher ngai to lewin paisa nei to me da ni muen coin si le tara chuan head down thiam to ngai o traffic le h1 like le subscribe ka kan ti nge don ni